in hranga thilthleng mak camera lak fu te parukna som lo mi khwal zasua higgins le heather brods te no pa hian Highland Michigana an in luah chu a hrang na sa hle ni in an soya an in chunglon chhona stepa te chuan kepen thom chukle chho thom ama hmutur om si lo hi an hriat reng thin thu an soya mi pathin rim phun ri bulbul le rak vak vak thom te rap om a nui ruar war thom te chu zan lama an hriat thin thu an soi ani an nu pa hian fa kum khat le thathum leka upa an pombok ani. What is it? Is it real? And what is it doing there? Alan Campbell went to the home to see for himself. I mean, there was even a morning that I woke up and I had felt like something was around like someone's hands were around my neck. Zan khat chu an fan ruma baby monitora chuan thil mak tak mai alo lang tel tlat mai. I freaked out. I stopped what I was doing and I ran upstairs and I grabbed my daughter. It scares us that it could do something else. An naute ruma chuan thlan iom tak kalla hi an baby monitora chuan alo langa. He thil thlen nu atang pe hi chuan an nu pa hi an ral ti zual hlea. In lo tur dang an hmu ma chuan an naute po hi room hrana mutir talavin an bula an mutir ta thin ani. Pangana thlan ina thilthleng mak. Papakhat chuan Mexico rama thlan mol rei to tak mai chu atlo a. Ko en lai chun hu hervel ani a to ve tu an lo om ve nge he thlan chen chil reng tu hi atong jok lo thlir chinela. Y bueno, pues es un panteón relativamente nuevo, tiene alrededor de 30 años funcionando. Sí se ve algo tenebroso, pero pues supongo que así son todos los ¿Qué onda? ¿Qué es eso? Es un niño. Niño. Niño, ¿quién eres? Niño. ¿Qué diablos hace aquí un niño? ¿Quién eres, niño? ¿Qué pedo? Niño. Manche. No mames. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Ay, güey. Ya no hay nadie. ¿Qué diablos fue eso? No mames, yo lo vi. Nadie me lo contó, yo lo vi. ¿Qué onda? No mames. ¿Qué onda? ¿Quién está? ¿Quién es? ¿Quién es? ¿Qué tranza? Descanse. Thlan in corridora kalai chuan ama a chuan mi panau pang ama hnung chhon zong hian alo dinga a han kau chu mi panau pang chu alo hoya a hnuwa soile danin heta alo hoi hian he mi panau pang hian minung hmel reng apulo ni in a soi atlan chhia a ven let le chuan he mi panau pang hi alo om le to lo ani angai thachia lo chu a ma mi panau pang omna a chuan avakal phei le a heta avakal phei hian mi panau pang trapri a hria ma se heta trapri a hria thi ama a hmulawa heta bangchung lam leichung de atanga ron trap chuak ni in a hretlat ani heti akal hian tukver glass a chuan mi panau pang a ma a hmu khan alo bi a heta alo bi hi a hnuwa video en let le in a hmu chau ani palina kongkhara mel he video hi engtika thleng nge ti le tu ton nge ti tarlan ani lawa a video post pa hian a soidanin zinga a tho hian a in kongkhar bathroom le room sang kongkhar chu ama in alo in hong bek thina chabi nen akal thlap po hian zinga a tho chuan angai te bukin alo in hong le vek thin ni in a soi ani ti chuan zan khat chu fin fia tumta a
bathroom kong khara chuan hmel hi alo lang thina a chung luta ave en chian chun engma hmutur alo le ngai si lo ani he video a no te tabri lo lang hi a hun lai hi chuan he pa hian a hriat lo thu a soya anhuwa video en net le hian a hre chau ni in a soi ani comment lama chuan an oi lo hlom view maya siam chop edit mai ani antia nangenge ingai ve dan le pathumna portamont in sang portamont chile rama in pakhat chu a hrana sat ema wangin alar hle a mi then khat phei chuan in the conjuring 2 movie an be channa in khani in soite po an hial ani helai vela cheng ta chuan thomak tak an hre thina chungjiang a chuan henglai vela duty thin police te po hi a hre chiang ber tu an ni tlat mai seeing an armchair levitate across the Hodgson's living room. It came off the floor, or maybe a half inch, I should say, and I saw it slide off to the right, about 3.5 to 4 feet before it came to rest. He in lu tu ten an soi danin mei chia rap ema cherry te chokro ti ri te an hre thina atam lu tuka kan soi seng lo an ti ve top mai ani bungro che son te bungro thlok ti ang reng te chi sang atam hle ni in an soi ani he ina thalaka te chuan thlan ni om tak lo lang tel ve hi a om thina ti chuan pui thiam pakhat chu he in thian thiang hlim tur hian an ko te ringot mai ani he video hi he in pui thiam in thian thiang hlim atum laya thilthleng ani ¡Puto el mueble! ¡Me rozó! ¿Lo botó? he pui thiam thil ti hi engvak ang lo ni in ala thilthleng danglam ala om reng thawa ti chuan zan khat chu zan rei to lama hian he in atang hian police an ron kola an ron soi dan chuan an ina bungro te chu ama a che son vakin chu chuan mai al asiam chuak ringot ni in an ron soya ti chuan police an va thlen chuan mak an ti ve ni ngei tur ani thilthen dan kha kan soi thiam lo ani an ti hial ani heta kal zinga police officer in a soi danin an va thlen chuan an ko son pakhat chu alo al lu maya bungro lian tak te chu boruak ka ama a kangin chimte te po chu a thlok fu mai ni in a soi hete camera an la kwal velai hian bungruange enge ani po hriat lo chu in chunga tang hian a ron thlok chuak fu maya he in lian lo tak hi a sang na sa ve viau ni tur ani he mizan la hian thunoi tu te chuan he in lu tu te hi an hroi chuak ta ngal ani pani na ka fa te a thlir reng chung ko pakhat chuan in thar an lu atana an ni hian fa pani an naya ti chuan zan khat chu an baby monitor a hian a pa ber hian thilmak tak mai a mutlat mai afa te panhi in fiam vel lai chuan kongka ano pang chualo na turata na danna an siam hnung lama tang chuan mei cheno pang ni om tak chuan afa te in fiam vel lai chu alo thlir renga en fia tura avakal chuan engma a mule si lawa ti chuan an ma ni ruma let le in monitor an en le chu he mei cheno pang hi alo om reng si ani he thil hi camera dik lo wang mei nge he ina hian no pang thla alo cheng ve reng zok ni ang le pakhat na mi panau pangthla
ayep khasmea chuan in hrang nia an soi chu fin fia turin zan rei to lama luta ayep khasmea hen na soi dan chuan a thil ton ho reng reng hi chan chop le siam chop mai mai ani ve lo thu a soya ataka ni ngei ti pathian hmingin ka soi ngam ani ati ve tlat ani لا بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم حكينا بسم الله بالحمام استغفر الله العظيم هاي القنين هاي الخزانة لسه الرعب بالخزانة هذه طلع والله شكله طلعت من هون أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الرحمن الرحيم الله الرحمن الرحيم طلعوا العتم اللي أنا فيها بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم هاي المرة هذيك بسم الله الرحمن الرحيم يا حبيبي مع دقة الساعة 12 واللعبة اللي حكولي عنها محروقة بسم الله الرحمن الرحيم هسا بنرجع على إبراهيم يتحاسب حسابه شغلة اللي بيشربوا خمرة لسه البيت الثاني فوق بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم تخيلوا يطلع خليل المجنون اللي بيشده يصير فيه بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم dar thalang hma a din lai chuan a dar zone a hnungah chuan mi panau pang hi a lo daka an en let le nga la engma a lo om le si lo ani بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ليش فريقي بسم الله الرحمن الرحيم a full video en du tan ayep khasmea tin in lo zong mai don ane ka video te min lo thlir saka min lo like sak thin tu te chunga lom tu ka soya update tharapiang min lo mu zel theinan min lo subscribe la bell button hi in lo met bok don ane